min ngai thla tu te chibai ule tun tuma chuan Arabian Nights kan ngai thla anga alet ling tu hi PL lian dinga ani tun tuma kan ngai thlak tur hi episode somkwa le pakhatna sangaman tu fa pathon thu le China lal fa pa pathum te thon thu ania chona masa in min ngai thla tu te he video hi min lo like saka ka channel min lo subscribe sak che turin kan ngien masale chewni sangaman tu fa pathon thu man lai hian sangaman tu re thei tak mai hi anupui nen an oma ni tin hian luya lena denga aman sa chu anzuara chumi man chuan ei turan le thina ni khat chu afa palian ve wai to hena chuan ka fa pa tukin chu ka rualin local vela ka van nei pha ve deu ma na atia afa pa chuan ole ka pa atia ti chuan afa pa nen chuan an chhuwa ka lui chu an zuk thlenga apa chuan ka fa pa iwan nei na mingin len kan denga nge atia ti chuan tu ya chuan a len chu adenga rei taka chia nu chuan an pota ari thle maya ka fa pa minron puite atia afa pa chuan apuya an nuk chhuaka vaukam an han thlen chuan sangalian deuh mai rong chi hrang hrang atle sep sep hi alo oma apa chuan ka fa pa he sangha hi zong anal em mai lalpa ta turani hi sakor ka wakayanga chuti chung chuan heta hian lo thut pui reng ro atia chu rol thar chu sangha kyanga chona thuwa apa kalyam nu chuan sangha nena chuan fate po inei ve nge yanga lalpa eirala omngot ai chuan ifate nen lama kirle maila athazo kang atia sangha chu tuya chuan ada let le tadai maya chutia sangha ada let le tak dai awang chuan apa thin urtur chu ahlawa an khuwa atang chuan atlan bo tangal daya akala atopa chuan irakram awathenga kholaya akala chang urtu pakhat hian ka fapa ka hnena I thok du angem atia ani chuan du e kapu atia chumi chuan shrok chomin nikhata tangkarot poisa pahni hlo turin atia ahnena chuan a thok veta a nikhat chu rol thar chuan no pang pakhat ar pazwar hi amua chu ar pazwar chu judami pakhat hian kanau ar kha izwarem ni atia ani chuan o atia judapa chuan fada chu poisa noi mingani a fada somini phalem atia no pang chuan phallo atia judapa chuan ani le fada somni in atile a no pang chuan phallo ati zela judapa chuan adon sang tiala atopa chuan rangka chaktang katlang khatin adon ta hiala chutia rangka chaktang katlang khata adon ta ka chuan no pang chuan laro le atia chupa chuan rangka chaktang katlang khat apea arpa chu ala a ati hlum ta ngala judapa chuan achia hlo no pang te zinga pakhat nena chuan he arpa hi ka ina wada ala ipi nena chuan a hmullo putla kalo ho ma lo chu lo chandar su ati watiro atia athu ang chuan achia hlo chuan ati ta ngala ma se sangaman tu fa pa chuan an thu soi chu alo she phaveka anin don lai te chu a hmovek boka chia hlo no pang akal liam vele chuan fada li in arpa pahni aleya atala judapa in lam chu apanta a kongkhar awakika in nei tu nu ina ron hon chuan a hnena in nei tu pa chuan he arpa pahni hi lo kolla ka chia hlo no pangin arpa aron kenzo kha minron thon le te ati avatia in nei tu nu chuan ni ang miang alo ti maya arpa pahni chu ala a apasal aron thon chu apeta a sangaman tu fapa chu chang urna lama akala fian real anei thei vele arpa chu aku chunga zai honga achunga chon mingnem na zungbun alo oma chu zungbun chu lungman tama siamani a ni enga chon rongdanga puwa ni hlima chuan aronga in thlak le thina chu lungman tam chu ala a athokru ta tlata arpa ero chu achan soma thoka chona hem mina a eita a chuti la chuan judapa ve thung kha chuan ati turte ati zo in a in lama pana anupui hena chuan arpa khamin ron lakte atia anupui chuan arpa ni chu aron la a judapa chuan khonge ka arpa ron da tir kha ti ina zota anupui chuan nangman no pangkha iron tira he arpa ni hilo kol turle arpa kha chu inena lakle tirle turin iron ti ni kha atia judapa in thil omda na sha chuan ngoi rengin arel ro she om chu atwara athi pha thel nge a arel ro chuan ka kutata aput chuak le ta zunia le atia sangaman tu fapa ero chuan
khua angak tlai te a he lung hian engemaw tak chu ati thei nge yang amak em mai atia thukpui bul hmun fian riala chuan a oma lungmak chu a phora anuai ta a zungbun chia hlo chu alo langa itir iko atan ka ome aron tia sanghaman tu fapa chuan hei zong van nei na ani nge hile atia lungman tam chu akor ma ipte a akle ta a atuk jing khwa alo war chuan chang urna nei tu chu alo kala rol thar chuan kapu kanram le ka chung te ka ngai to e maya anma ni muturin ka vakalanga kalo hole watang atia arwai tu chuan a hlo apea rol thar chuan a kalsana lal in kiang wa thlen chuan mi zandon lai hi anlu bungin an lo khai furmaya rol thar chu thei tui zwar tu buk ngeng chuan adinga anei tu hna chuan kapu enga tingi hengmi te hi lubunga an khai ti ina zota ani chuan ka fapa engma zot du su atia ma se ani chuan azo non le ta ka chuan thei tui zwar tu chuan ka fapa lalpa hian fanu mel thale du om em mai pian nal le che zei bok si thingthiang na ang maya dik zai maya neya a fanu be se lo kala piang te laka chuan lalpa hian thil phut alo nei thina lom atia sanghaman tu fapa chuan engthil nge tura alo tuk thin ti ina zota ani chuan lalpa bathlar hnuaya hian mei vap in tiang pong thur maya chu chu a fanu nei tum chuan athiar zo vek turani ti in thu an thlunga ni somli chunga an thiar zo chuan lal fanu an nei theyanga an theilo chuan an lu chu tanani ang an tia lom atia sanghaman tu fapa chuan mei vap chu a in tiang sang emni atia theitui zor tu chuan tlang ang maya sang ani atia rol thar chuan chu thu chungun takin angai thla a theitui zor tu chu akal sana khwalbuga kalin pindan alwa ho a lal fanu nei tur chuan engtin nge ati ang ti ngun takin angai to a azungbun chu aphora anwaya zungbun chia hlo chuan idu a itiratan heta hi ka ome aron tia sanghaman tu fapa chuan laltan po a in thuam na tlak thuam no ka du ani ati a voile khata ama a chuan laltan po a in bel tlak thuam no tumtel alo om tamaya chu ala a hamam in bol na lama akala fai takin a in bola chumi zo chuan a thuam no thar chu a in bela a mel po alo danglam tadaya athuam na thar anin belta ka chuan lal fapa te zinga mini om fashion ina langta a lal ina akal ngala aluta chibai abuka lalpa chuan an ena lal fapa ni om takina mua tlangwal enge idu le alotia sanghaman tu fapa chuan ifanu tuikep lung ang maya hlune na in nei hi ka du'a nangnen hian chung khata in siam ka du ani atia lalpa chuan ti turta na kan bituk hi ti theido nem ni poisa emo thildang emo lunglu le ro sumdang ka du lova ka bathlara me wa phi then fai ka du mai ani atia rol thar chu atuk ver bula ashwaya anwaya me wap in chung vum thur mai chu ko mu in tlangwal he thil hi ipai fai thei chuan ka fanu chu ka nei ti rang chi a ma sei theilo chuan ilu ka la ve thungang atia sanghaman tu fapa chuan a thatok bokalom atia chuta ni somli chung hun min pero atia lalpa chuan ingen na chu kapome atia anin tiam kam na thu chu midang hriat lai chuan anzia ka rol thar chuan lalpa ituk ver hikil betla ni somli aral malo chu ikil na chula sun hau su angche atia lalpa chuan a tha lom atia chutianga ti tur chuan thu a pe ngala rol thar chu akal ta ngala chuta omzong zong chuan khatlangwal kha athi mai don chu ani sia awakhungai thlak em ama aya chakjok po in mei wap chu an pai thei si lova anti a sanghaman tu fapa chu apindan lama akira ka zongbun khan mei wap then fai theina anei le nei lo han shete ila o atia kongka akala a ipte tang chuan zongbun chu ala chhuaka itir ikowatan ka ome kalalpa enge ti tura mindu atia sanghaman tu fapa chuan lal in bathlara mei wap so thiarbo vektorin ka du chia chu chau nilovin a omna hmuna chuan huan zau tak da la alaya chuan in lian pui sang tak sala lalpa fanu chen na tlakin sa angche chung zong zong chu ni somli chungin itidon nia atia zongbun chia hlo chuan idu ang chuan ka pe vekang atia chuta zong rol tharil ro chu aloha damta a chutia ati atanga nili leka chuan mei wap chu athiar bo zo tavek maya mei wap
an thiar zo chuan huan zau tak an siama in lian pui mai an salu a ni som panga chung lekin chung chu an zo tamaya chutiang hna thok tur chuan marit za zetin an be char chara adu ang taka engkim an pe fel nu chuan sanghaman tu fapa chu lalpa hena awakala olal ro pui ituk verte hong to ro le avatia lalpa chuan tukver chu an honga tunma amei vap omna china chuan huan moi tak a chunga thingte luite te pangpar le sawa te omna alo om to a alaya chuan innal de mai laldang ten an nei phak reng lo tur alo om boka lalpa chuan chu thila mu chuan angaina ashelawa a khon bol akova anena chuan engtia ti tur nge ni anga he tlangwal hi engtin nge ka hno bawang min han sheute atia khon bol chuan thuthlungi siama I thuthlunga chuan a hlo cham chuan alu itan theya ma se tun din huna chuan I fanu I nei tir mai lo chukong danga omlo atia chutianga khon bolina ti awang chuan lalpa chuan in nei na chu abuat saya atul ang zong an ti zo chuan tlangwal chuan lalfanu chu aneya hlim takin an omta a chutianga an omlai chuan judapa ve thung kha chu arpa ati bawatang khan angaya o thei to lova amu thei lova a in thei hek lova atopa chuan chu huana chuan aleng lut tanol maya tunma zongin lalpa bathlar hnuaya chuan mei vap a in tiang pong thur thina ni ti asia da wangin chutia huan moi takle in loading ta chu a hmuwa he zongbun na tho ani nge mai marit stan lo chuan helai mei vap kha zozai kha pai fai ngai na om lo atia a ina a hoa tuikep lungte lunglute lungman tam chi sang akolte chu aphora thleng dara da in zuar ni om takina oma huana in omna lam chu apana tuikep lungman tam lunglo chitin renga ome ti ina awa chutia a auri chulal fanuina lo sha chuan a chhia hlo nu hena chuan he judapa thil zor hi minron entir te atia judapa hena chuan I thil zor hi rangka chak tangka a lei phalem atia ani chuan phallo nula zongbun hlui tak chau lo chuan ka thleng phallo atia chu thu chu chhia hlo nula chuan apia shil le a api chuan kalalpa hian athil da thatna boma zongbun hlui de umayada a amuthlanin valate atia chhia hlo nula chuan avala a lalfanu chuan chhia hlo nula hna chuan a pe a ani chuan judapa hna a pele a judapa chuan a thleng dara thil hlu om zong chu alo peta veka judapa chu khopuya tangina chuaka thliarkar pasari lampanin longina chuaka chu thliarkar chu tuipuilaya omani awangin chuta tang chuan khomwal a hlavel veka chu thliarkar lai taka chuan judapa chu akala athua zongbun chu anwaya zongbun chhia hlo chu alo langa enge ti tura mindu I thu in ka ome arontia judapa chuan lalfanu omna huan le inte zong kha heta hian ronda la a omna hmuna chuan mei vap da le ro atia chumi zan la chuan lalfanu omna in le lalfanu chu thliarkar lai taka chuan anin sona judapa in lalfanu mel du om tak maya hmu chuan a phur ema ina chuan a luta lalfanu chu abia a ma se ani chuan a chang du lova a hnai don le akal san zel boka aril ru a min mai don lo ti a hmu chuan judapa chuan ngaya min nei phot sela alunga oi ve mayang atia chuti lai chuan sanghaman tu fapa ve thung kha chu nitlang san thlengin amuwa a hnungzang ani naron ema meivap zinga alo mureng mai ti a hmu chuan tlan bo watanga yani chuti lo chu lalpa in minron hmu chuan ka ngonga chhok mayang atia man mo takina tlan chuaka thingpui zorna hmuna atluluta chuta chuan a khosa a zankhwa in amuwa zinga a thole thina chuta omlai chuan nikhat chu mi pakhat hian uile zo tele chai chi maron kaya fada somina shalphal ti thu aron awpuila ulova sanghaman tu fapa chuan aril ru in tlom dewin kalo lei sakte ang atia azwar tu chu akova tangkarot lang somina thil zor chu alei sakta a ni tin hian satal na hmuna akala chung athil leite chu sathem angai to saka ka zongbun le ka in le lalfanu te kha engtin om tak mo ati thina chutia asoi chu a uile zo tele chai chim chuan an lo shave boka nikhat chu ati dan pa nga in satal na hmuna ashwaya sako chungte a lei sakle a lungai tak chunga a om chu amutalo chuaka amu hilta a
chuti hun mewa amu hil ta chu ui chuan zo te le chai chim hena chuan ka unaw te u he tlangwal hian fada somin min leya ni tinin kan chu eitur min ngai to sak ji a hei azung bun le a in le anupui lalfanu a hlova tiro u izon chua sakang u khai kachunga inchuanga nga ti chuan tuifin ria ta te le khomwala te kan kal theidon nia anti a ti chuan an kala tuifin ria ta te kalin tuifin riat lai an wathlenga an hleu zela nikhat le zan khat an hleu hnu chuan atu khwa alovara hlataka tang hian thil tle an muta a chulam chu an panta zela chu thil tle chu judapa in nge kha alonia ui chuan tui chu a hleu zela vaukam an lo thlen chuan zo te le chai chim chu ui chuan a chhuk tir ta a ui chuan heta hian I chol ti ang atia ui chuan zo te le chai chim hena chuan heta hian kalo nga kang chewa ina son in wakalanga zo te hi tukver chunga abiruanga chai chim hi ina chona lutanga zungbun omna chu azongang atia uina tir ang chuan an ti a chai chim chu ina chona wa ka ma se engma amulova atopa chuan judapa munna khum awa muwa achunga chuan judapa chu alomu hila amunna atanga hlataka chuan lalfanu po chu amuwa judapa chuan lalfanu chu adu ema tha te hia lawawa ma se lalfanu chuan adu tlat lowa wangin lalfanu mel po chu amu theilova chai chim chu akal zela judapa chu awanaya zuwa in tama wangin judapa chu amutui hleya azang thal hian alo mu a mun takina ena judapa chuan zungbun chu aka a amwam tlak ti amua alak chwa dan turangai to a ti dana she chhuaka shiak bura amei achia judapa mulai nara chuan awa hola judapa chu a ha chiaw ta ngep maya azungbun muam chu khumbula chuan a phu chuak tanal maya chai chim chuan lom takina lavata zote hena chuan atlana kanlalpa wan ne na chu a intan le don ta ani hi atia an pani chuan ui omna lama an tlana ani chuan alo la ngak renga ui hnunga chuan an chuanga tui chu an hlewa an lom ema tuifin riat lai an thlen chuan zo te chuan chai chim hena zungbun kha minron pela reilote kalo king ve ti ang atia chai chim chuan a pe a zo te chuan engi ma chena ken hnu chuan ui chuan zungbun kha inin ti nei tu big lutuk keipo in ka king ve du atia anni chuan unaw pa ika atangina tlapalange antia ma se ui chuan min pek lo chuan tuya hiang ka thlak ve ve ang cheu atia athu ang chuan an han pe a ma se aka a ada vele chuan tuifin rat thuk la ya chuan atla ta dai maya poyan ti ema kan thorim na zong chu athlon ani tak hile anti a khomwal an thlen hnu chuan an pu chu tui takin alo lamu hil bor maya anni pathum chu lungai takin an oma ma se chu ti lai chuan sangha pakhat pian mang danglam takhi alo kala an hena chuan he zungbun hi inpu sanghaman tu fapa chu pe ula an hena chuan ngil nei na lan tirin mana sangha khatu ya I chhuwa le a ingil nei na kha athlon lova thil siam te chu hlo chamma se siam tu ero a hlo cham ve ngai lo in ti don nia apa in lalpa hena sangha pek atum akhonga ya wanga a chhuwa ta kha kani e ha aya ha mit aya mit ti kha alom omzong in alo thlengani e atia ui chuan zungbun chu ala a an pu hnen lam an pana an kai thowa zungbun chu an peya zungbun mu le ta ka chuan sanghaman tu fapa chu a ata emoti tur hial khopina hlima anni chuan zungbun chanchen chu an shila judapa hnen atanga an lak chhuwa dante uin tuifin rat thuk la ya athlau tak dante sangha ina ron pek le dan le mana apa in lalpa hnen a pek atum sangha kha ani thu te chu an shila sanghaman tu fapa chuan zungbun chu ala a zan khothim huna nga ka zan khwa alo thim chuan lal in kianga mei wap tlanga chuan adinga azungbun chu anwaya zungbun chia hlo alo lan chuan enge ti tura min du I thu thuwa om turin kalo kale atia ani chuan he mei wap hi labo vek turin ka du che ani atia sanghaman tu fapa chuan zungbun chia hlo chu mei wap da bowa ama ang boka huan le in ronda a achunga judapa le lalfanu po da bok turin atia reilo te chungin chungthil zong chu a fil ta veka sanghaman tu fapa chu pindan zawa aluta chuti la chuan judapa zurui chu alo hara lalfanu chu alo vau meka nangkha kalaka tangin engti zong ma in I chhuak don lo atia lalfanu ero chuan
ui chou ten ka pasal chuan min ron chan chuak tep to sin atia chu thuasia chuan sangaman tu fapa chuan judappa chu abo a ngonga amana meipui a che tira meipui a chuan a pailu tira a rule ati sa zong te chu akangral taveka lalfanu hne na chuan sangaman tu fapa chuan inga tingi khatia zongbun te ilo pek mai atia ani chuan remrod na atang chuan tlan bo na umlo kan hne na judappa ron tir tu chuan hei min hrai khom le ta khi atia judappa in lalfanu alak bo thu te an in son thu te zong chu lalpa chuan a she hau lova ti chuan hlim takin an omta ani China lalfa papathum thon thu man lai hian sin rama lal pakhata oma fapa pathum aneya anupui chunat namak tak mai na tlak buaka mi fingte le damdoi thiam te an kova tu ma chuan anat na chan an she theilova akhuma amureng mai ani atopa chuan damdoi thiam pakhat hian hengnat na te chu nun na tui irakrama mi chawina tidam theya lom atia afaten chu thun lo sia chuan anpa hne na chuan kanutan chu tui chu kan choyange antia lalpa chuan an kalkunga an mamo turte alam khom saka irakram lampan chuan an chuak ta a lalfa papathum te chu chol lovin ni sari chung an kala ni sari hnuwa chuan tiro u in then darila kan thil du hi mani thevin zongila kan hmumial ma na anti a ti chuan anin thena mani pan lam tura cheu an kalta a upaber chu ram hnuaya akala tu ma in khopui omna kong an ko hmu lowa wangin a eitur ken zong chu a eral veka atopa chuan eitur nei lovina omta a chutia a omto hnu chuan khopui pakhat kiang awa thlenga khopui lu na tura chuan judami pakhat hi alo oma chumi chuan nangkha na I thok pem alo tia tlangwal chuan aril ru in na ka thokanga ala chuan kamamo min pe mayang atia judami hena chuan I hena chuan kalo thokange atia judami chuan ni tinin solai biak in sunagoga son nai thokanga chhuat te notin chhuat pha te itifayanga khonwar hun chante isufai chinang atia lalfa pa chuan a tha lom atia judami hena chuan a thokta a enge mo chena tho nu chuan ama roi tu chuan tlangwal I indoor te ang atia lalfa pa chuan engthila mo atia judami chuan ni khatatan changtlang khat le abung ka peang che a ma se changbung chu I ei lowanga changtlang khat po chu I kwai then turani heklova chuti chung chuan I du ang tokin I ei bok turani chutiang chuan kanin remanga kanin remna bo chhia chu a mel kan siam chhia ang chutiang ai tho zel du chuan I thok zel don nia atia chinchang engma a hria thiam lowa wangin lalfa pa chuan ni ang miang ati ve maya arwai tu chuan changtlang khat le abung apea biak in lama akal santa a chhuna lo nia tlangwal chu arila lo tama changtlang khat le abung chu a eizo veka chhunla ya chuan judapa chu alo hoa chang chu a eizo vek ti a hmu chuan thil omdana zota lalfa pala chuan karila tama ka eizo ta vekani atia judapa chuan atira khan changtlang emo abung emo hi ei haulo turin thu kan thlungani kha atia achhuaka judami engemo zat aron hopuya anni chuan tlangwal chu an mana an ti hluma arwang chu an funa biak in sir kil khata chuan an da ta a upaber chu tiang chu a chanchin ania lalfa pa panina ero chu akal zela khopui sang atlo a u an tha na mun chu alo thleng ve ta a judapa chu biak in kong khara chuan alo dinga kanena I thok du angem alo tia tlangwal chuan du ele atia judapa chuan ina shwaya ani khatna le ni hni na chu omdan pa ngain an ommaya ani thumni chuan arwai tu pa chuan a u ati angbok khana tia a thata a funa a u ruang zalna kianga chuan azala an unaw chanchin chu chutiang chu ania anau pangber po khopui sang tlo ina kal zela atopa chuan a ute thattu judapa hnen bok kha alo thlenga judapa chu biak in kong khara chuan alo ding le a lalfa panau pangber hnena chuan judapa chuan karongi bol du em atia tlangwal chuan a du thuwa shila a ute nena anin rem na thuthlung angbok chuan anin rema biak in phiat fai turin ati a
lalfa panau pang berin a phia lai chuan akila a unau te ruang in fun chu a hmuwa a tuam na chu tle min a hlima an lo ui to hle maya biak in pona chuan thlana laia chuta chuan chap chungin a unau te chu a phuma biak ina chuan a kir le a zampher te le chhuat pha te chu atiang khoma a hala khonwar hun chan te chu a pai ke veka chhun lai alo ni chuan juda pa chu alo hoa mei in chem te chu a hmuin bungrodar niai noi te chu a hmuwa a mela siam chhia ina awa engtiti a hetia ti nge ini atia tlangwal chuan nangman min bomani kha atia juda pa chuan kabum ozong lo che ipi hena tlan la sachia turwa wa saitirla heta hian ron la ro atia lalfa pa chuan ole kapu atia juda pa chuan fapanau pangpahni aduat em mayanaya lalfa pa chu ina awa ho chuan juda pa nu pui chuan enge idu tak alotia lalfa pa chuan kapu chuan beram no pahni ikol lai le arpum somnga le parwazani talro ati che a anena chuan puithiam zong an oma naupang ho kha an ser tana hun to ani ati a juda pa nu pui chuan tu in nge heng zong himin tal sakang atia lalfa pa chuan keima in ka tal sakang che atia ti chuan juda pa nu pui chuan beram no te arte le parwa te chu aronda chuaka lalfa pa chuan an ngong alo tan zela juda pa nu pui chuan ama tan pui turin then omte apuna ti chuan sa chu an siam sawa tui takin an siam ta a lalfa pa chuan thleng soma ada a then omne na akala kapu chuan hei hi apea cheu atita zela chuti chung chuan juda pa chu thil omdan shihlek lovin biak ina chuan a oma lalfa pa in a thleng somna pek tuma a choi lai chuan juda pa chu a chhia hlo thangbo rei talutuk ngai ventur chuan alo ho a in chu alo hnok nuaya engtizia mai nge ni ati a anni chuan chutiang khatiang ti tur chuan iron tirani kha anlo tia chu thuasha chuan juda pa chu a in siam chhia a ama a in chuma ka ina buai zota atia chuti lai chuan lalfa pa chu alo luta juda pa chuan engtiti a hetia ti nge ini chule atia lalfa pa chuan nangman min bumani kha atia juda pa chuan kabum ozong lowache atia aril ru in tlangwal ti hlumdan turangai to a anupui hena chuan in chungzola mutna siamla chuta chuan kan tlangwal hi kan mut tiranga asir lama kan da anga amut hil hlanin in chunga tangin kan nek kha anga angong ru asot liak mayang atia van nei thlak tak main tlangwal chu alo ding hnaya an thu soi chu alo shehlo maya khothim ma in lalfa pa chuan khokher buk chan ve aleya thadevin a aka reilote a juda pa chuan khwa alum ta boka pona imuang khai atia lalfa pa chuan a tha lom atia juda pa te anupui te le afa te nen chuan in chungzola an chhota veka in nei tu amua akianga chuan anupui fanaute amutira lalfa panhena chuan nanga sira hian ronmuro atia lalfa pa ero chuan a khokher chu aphora aseke a ngoiro kan eizo lokange atit tata anwaya an muthil huna nga ka an muthil nu chuan juda pa nu puile naupang inkara chuan amua juda pa chu alo thowa an chia lo tlangwal chu asir bera amu emoti in anupui chu anek waka anupui chuan lalfa pa chu aneka lalfa pa chuan naupang pahnih chu anek thata a naupang te chuan an ngong ru an sotlia ka an thita a tla thoma sia chuan juda pa chuan tudang ni lovin a chhia hlo tlangwal chu ani aring maya a thowa anupui chu akai thowa tlangwal chu atla a thita e atia anupui chu alo thowa akianga afa te mu chu amhuzo talova chuti lai chuan lalfa pai ro chu alamu renga juda pa nupui chu a awa a chapta chiam maya kan fate zo ka ni tlani atia juda pa chu alo thowa tlangwal chu in chunga tanga nam thla ka tuma ma se ani chu kolphe ang maya rangin azwang thowa juda pa chu a au khuma chimte inavita juda pa po chu atla a athiveta a juda pa nupui chu me chemel thale piannal che janal tak mayani a lalfa pa in tha atom chuan lalfa pa ma a abok khupa a ke fopin aven himna hnuaya om adila tlangwal chuan azwa a aril ru in hezong me chedu om takani a khoiching pentur anilove atia juda mi nupui chuan kalalpa heng thil hi engwanga ti nge ini atira tangin dot min shila
chuta ka pasal le ka fa te I that zui le boka atia ani chuan dik tak chuan I pasal hian diklo takin ka unaw te pahni ati hlumalom atia joda pa nu puin chu thua sia chuan I unaw te tak takem ni ti ina zota ani chuan ka unaw dik tak an ni ti ina changa anu damna atana nun na tuizonga an chua dan te chu a shilta a joda nu chuan chuti zong I thiam lo ni lovin ka pasal thiam lo ani chu chunglam rem ruat chu pumpel ngaina a omlove tikhan lung oi takin omla nun na tui ero chu ka kianga hiana oma in ramlama min shwai ho du chuan ka peyang che a min shwai ho du lo ero chuan ka pelawang che irwala ka local ve chuan tluang takini ho theima na atia lalfa pa chuan aril ru in shwai ve ila tangkai na mual po aneyang chu atia shwai ve chu arem tita a jodanu chu athova an ro bom hongin juda pa poisa le thil hlu che kho zong chu a entira chung thil zong chu nun na tui chenin lalfa pakuta chuan da a ti chuan an nei ro sum le thil hlu te chu an la a juda pa nu pui le lalfa pa chu an kalta a ram hnuaya te kalin ma an son zela sent ram an pana rei tak an thangta a remruat tu thu ang zelin China ram khopui an vathena khopui chunga an hanlu chuan lalpa chu alo thimana optu nei lovin khopui chu a oma veng tu nei lo beram ang mayin an lo oma upale ram hwal te chu an mangalo ang ema lal ina aluta anua muwa anat na ata chu alo ladam chuang lova nun na tui chu aphora a intira a hrisel na po alo thale ta a alo thu chuakin mi te po chibaya buk peile ta a anu chuan a unaw te chan chena zota ani chuan anu hrisel na chaklo laia chutiang thushil chu adu lawa wangina zepa chutiang khatiang huna chuan kan en thenta ani ti chawa soidu a anu chuan a me cheron shruai judami chu a ena a chan chena zota lalfa pa chuan an chan chin zong chu a shel veka ma se a unaw te chan chene ro chu a shel du lawa atuka chuan lalfa palo kirle to thu chu athanga khon bolte ram optu tele ram hwalte zong chu an lo kala apa aya lala an thuttira lala lo ni chuan khap tura khapa tir tura tira chutiang chuan atul angin rowarela chutianga engemo chena omnu chuan ni khat chu ram chuaka inti thoven aduta a asipai rual nen chuan khopui pona an chuaka badoi nula pakhat apa ne na loading chuan chutia lal le a hote local dua chu alo en renga lalin chu nula amu vele chuan angai zong ngala chu nula chu mel thatak le pianal takani a alal ina akir le nu chuan nula pa chu akova afanu chu neyata na dila ma se nula pa chuan kan lalpa mania kut them thiam na nei lo nena ka fanu ka shal phal lo thiam zong nei chuan ri theina ata inven na anei sia kut them thiam na chuan ati hausa em lawani po in a hlia khu thin an ti kha atia lalpa chuan ma omda na ngai to a putar hena chuan chianpa ke chulal kania ka hena chuan engthil po tam taka omani atia ma se putar chuan o lal ro pui lal ni na chu rin nga mani ngai lo atia ma se nula chu angai zon ema wangin lalpa chuan zampher ta thiama kova zampher ta le thil dang ta te azira ze chel dan le ta tluang te athiam ta a athiam nu chuan nula pa chu akova nula chu neya ta na dil le ta a nula pa chuan o lal ro pui ka fanu hi mire thei fanu mayania nangla lalini sia chhiat that po lo tokla ikhwale tuite hian kan lalpa hian badoi nula mai mayani ane ni anti mayang atia lalpa chuan kapu kan vai hian evile adama tha vek kan nia lom atia chuta zong badoi pa chona fanu nei chu aphala a ol sam thei ang berin in nei na chu an buat saya anin nei fel chuan lalpa chuan nula chu tuikep lung thiang hlim ang maya thiang hlim ani ti asheta a hlim takin kum khat chung an oma ni khat chu lalpa chuan in chei dang lama mani chawa khopui fanvel chu adu ta a athuam no chu thuam na da na pindana thlakin zinwak mi in thuamina in thuama a in thlak fel no chuan zinga kholaya akal vela kongpuya le dorpuya te akala nitlang sana chuan dor puya tanga kothler peng pakhat kalzel na turpo omlo hi azo zela atopa chuan asiam pakhat kabab lo siam hi awa muwa aril ru in ta son lut la chowa eiro a intia dora chona luta dora lo omte chuan thatakin an lo dong songa choke eidu e atia anni chuan ni ele antia an shwaya dor chung lama chuan an shwaya heta hian lut ro antia ani chuan kong khar chu anem honga
chuata chuan zampher alo in pha a tawngtaina chuat pha a in pha boka aril ru in helai zong amuna fian rial thale mai atia tawngtaina chuat pha lam chu apana a phei khoka phela a thu fel chi ati chuan chuata chuan atla thla a lam som zeta thu ka atla a atlak pa chuan o pathian min chan himro atia chumi te chu kabab zuar angin an langder mai ani ti a sheta a midang te anti ang bokin suam mang ho chuan lalpa chu an zuya a thuam no le athil nei dangte chu sak an tuma suam mang ho chuan lalpa chu a thuam hnu wanga ti hlum an han tum chuan lalpa chuan an hena enga tinge ka thuam no fada sangkhat man po tling lo du a min ti hlum mayang heta hiang ka kut them thiam na mangin na ka thokanga ni tin ka na thora chu in shalanga tuma mu lovin ei tur min pezelanga in hlok da izo kang chu atia anni chuan enge iti thiam antia ani chuan zampher ka ta thiama phai ruang kwang le kama mo tur dangte min ron lak ta che u atia asoi ang chuan ama mo chu an laka zampher chu ata a an hena chuan hei hi fada sangkhat aya tlem lovin vashal ro u atia dorpuya an vazor chuan fada sangkhat aya man tam da yen an vashala suam mang ho chuan e khai hepa hian nadang thok lovin minti hausak thei nge idone anti a ti chuan ama mo tur chu an pezela tuk tinin azam pher ta sa chu an shal ta zela chutiang chuan ni som chung an ti a chutiang lalpa a omlai chuan khonbol le upa te thung kha chu lal ina chuan ni tin an lokala cholkar kha chung an local po in lalpa chu alo lang hop lova a chanchin po an she hek lova an ril ro a she oma anga ina an she lova engtia ti tur nge an she hek lo anupui hena a chanchin an zo la chuan a chanchin engma kan she lo ati zela ati ngaina an shiat tak lova chuan lal dang nei mai an rel to a ma se khonbol ho chuan engtine mo kan la zong chuak le mial mai theya sin ingak le lukang u antia chuti lai chuan lalpa thung kha suam mang ho chuan zampher rong chi sang sang ta turin an tira azep tial biai buai china atopa chuan a chin chia na le entir na te mangin a omna mun chu zamphera chuan a shil fia na ata a suam mang ho ne na chuan hei hi chu lal inata na man chi ania fada sangsari manani ang lal in lama avakal pui ula an lo lei sakang cheu atia athu ang chuan antia khonbol ho tu le ramhwal te le mitha te an lo thut khom lai chuan zampher zuar chu avakala khonbol ho tu chuan kha enge iken atia ani chuan zampher ani ti ina changa khonbol ho tu chuan phel turina ti a phela ngun taka khonbol ho tu ina han en chuan chin chhe ana amuta a lalpa omna tur chu a she thiam tamaya zampher ron keng tu te chu man tur thu apea zampera chin chhe ana inziak chu chui zelin mun pakhat avathlenga chuta chuan lei hnoi pindana tangin zenwak mi in thuam lalpa chu avala chuak ta a khonbol chuan lutan tu akova chu hmuna suam mang om ho zong chu an lu tan tir ta fika me che howe ro chu sai ipa an khunga tuya an thlaka an chen na in po chu an hal ral ta veka lalpa hneina chuan thil omdan an han zota ani chuan asoi veka atopa chuan heta tanga damaka chhuat theina chan chu thiam thil ka nei wang ani e zampher ta min zir tir tu kha lom man thatak pe ang cheu atita a